he kan en tur video hi Jun ni som khan social media lama chuan upload ni in he video hi Malaysia lampang news a chuan nasa takapuan zar ni in a viral nasa hle ni he video upload tu te hi Malaysia thingtlang mun pakhata cheng ni in an che na tanga khotnai berpo hi KM sumni vel zeta hla ania he video upload tu te chung ko hian an che na in polama chuan thom rap zet mai hi an hrefau maya chu thom rap zet mai chuan a zan tel mai chuan aron nei deuh maya zan khat chu in nei tu te tui takan mutlai chuan pon lama an CCTV camera kam chuan he thil hi alo record fu ta ni bang phena tang hian tunge ti po hret lo mel rap zet mai mengdera mai le samtha nuang mai hian aron bi lai hi alo lang theya in nei tu tela chuan tunge ni tian hret lo thu le mi hring dam lai ani an rin lo thu chu an soimo maya an video title lama po chuan penam pakan ti in anda a chumi zia chu thla in lar ti na niya zantam tak chung thom rap zet mai an lo hret to te kha hemi thil ti hi ani thayangem le